Congress Party in press conference kanon neidona kan som na tingai poi mo hiti zatin local hi amasain MPCC bin lom thu ka thila chu voini kan press conference nei na chan tur hi hil serious ang reng tak kan ram a hluarang ti kan hlau thilania Congress Party hian tlang puin press conference te karon ne issue kan ti hian fact checking kan ngai poi mo thina kan Hmunphiah thin Heng te poi kan hriat na arei to khop mai amaro ju chu ti chung chuan amuna verification te ne ya amuna thilom zia te kan zir chian nuwa press conference ron nei ta kan ni a ni kan hriat theuin tuna kan Sawrkar ron mek hian an manifesto an zia lan len soi war chu thlai thar lei chu changa min kalpui tum dan hi ni a kan hriat theuin Sawrkar lai hian inthlan Hmarcha an thlai thar leina tur sum DRH da kan ti kha ana aupui na sa abi takin thlai pali Sawhthing Aieng Hmunphiah le Hmarcha bi ka phei chuan minimum support price pek tur ani a Heng hi zirlok sa research base kalpui tumani thu kan longai thana sa to voinia research base an lo zirlok kan ti hi kan bellok anga nakina phei chuan political party te research base kalti tongkam hi kan team phang ti te ka hlau hialani thil thar engengamo thar khalo tam ni turania an research khan zia ani lutuk lo ani mai thei Heng thlai thar lei program hi ti hloting turin khotina farmer society an din chhomeka khotam taka farmer society an lo din to omma se chung te chu lam chein ZPM Unit te kai hruain society hi an din chhozel nin kan ria hemi chung chang en thil diklo tam tak thingtlang lama train kan donga chung zinga mi pakhat chu voini hen kan ron choidona Rajiv Nagar khuwa Mamit District ka thil thleng ani Rajiv Nagar hian room society pathum anom to trina amha khan society pathum changpum takan oma hei hi tuna kan Sawrkar khan apom lova ZPM Sawrkar hian cooperative farming society Rajiv Nagar wana mi ho chu in chun fin turin land resource soil and water conservation director hual thanga chhat chuak mangin lekha memo number B14015 of 1/2024 khami kha July ni som pakhat khan lekhan ti chuaka society omsate an hriat tira heta hian ain chun fin ngai chan chu society pathum anom khan agriculture marketing assurance fund management du dan kal ani wang tin an ziak ta ni chumi lekha bozui chuan soil and water conservation director pokhian Rajiv Nagar 1 Room Grower Society in Thlanani Turin Office Order Amemo number B14015/1/2024 hi yana hriatir lea in Hmunphiah tur pon department mi le sa pathum an ruat kal bokani he office order bozui khan August niru sangni somni pali khan YCA hall Rajiv Nagara Pute C Rinsangpuya ASCE PC Lalrem Siama DO Mamit le Pulalram Mona Silo RO te kai fuain in thlan na hi neitani hetan thlan chu te hi ZPM VC bahulal chakma ate chuan an pom thei talawa ZPM hotu tenena anzual ko tani Sawrkar notification kaltangin Sawrkar official sterem ruat na in he society foi tu te in thlanna August de khanan neya amaro chu ZPM party worker pakhat an VC ni bok chuan an pom theilo thu ziakin ZPM foi tu ten hena ho tu ten hena an zual kova sangni somni pathum MLA in thana khata ZPM atanga ding Aizawl puya secretary ZPM chuan department changtu minister te muin recommendation ten la society member te thlan chu anilo bahulal chakma chu society hrual tu ni turin an ruat ta ni
chu vain he thil hi adik lo hul huala Rajiv Nagar Hmunphiah ching tu te society tel te chuan he hian pom thei bik talawa hriat thiam har san ti hle agriculture minister in hetia ti tamai le ZPM VC member pakhat le ZPM party secretary pakhat te du dan a thilan ti tamai mai hi apoi le maya angai na a hriat lo thak baka a main dev so takin kong sarkar local to te min dev so na sa thin zia point hria thil adang lam dan tur zia te po an soi in lo refo tonga sarkar kalta te abik takin congress pheichuan atia ti mi alo tur mi pui mai zana wang le kal phung ani lo zia an fiat chian wang an ti mi alo tur khan ti mau mai ni a chu vai mi pui nol pui huap zo lo party bill uchuak takin du sakna a thleng ta he oi kan ti le ni society foi tu tan than chho te hi hian thu nei tu te mu tumin na sa takin ma an la a an murem chang thei mai lova le kha ten thelu ta heta society foi tu kan ti chu officials te kai thoina thoya Sawrkar order manga than chho te khan ni a amaro chu engma response an nei thei lova chu an manga out thom chu keinin kan lo kre chumi chu kan on bo zui pui ani a michina bahulala kan ti te khan an broom society member te chu an foi tu tan an mani an pom lo ani chuan sarkarin an Hmunphiah le lo tur thu thlengin alo frila alo vau hialani chu vain he thil hi democracy palzu na ba ka kalphung maktak kalphung thar ni loi si kan tong chome kani a chu vain heng society hi tu na thai thar lei dan tu chu changa kanan no hriat to danin society kal tanga lei tur ti te ni a heta hin na sataka party bill indu sakna le minol pui nola an mani membership fee pemo an mani party zom lo te tan chuan thil har satak ani chho kan rina wangin voinia hian na theiang perin kan dema tuna kalphung thara kaltum ZPM hian Rajiv Nagar Broom Society chu trong moi lo ni lo se an pong sual ani bermai society member than chuate I attend party sang ami nia attend congress mi te pon lo om boka MNF mi te pon amang neutral te pon amanga ZPM ngenge te pon anom kan ring amaro chu chumi ni lawam pa ni loka ZPM ma zom thar babula late thu alal zok ta le hetia officials te lo rom han sang po no la ni hian anodal officer te tan po aza thakin tulaya department hu tu te tan po aza thak le don ani chu vain he thil thenga hian ZPMN mi puita din chua tak tak ain an flagship program manga ZPM mi le sa in siama indu saka in vullen an tumti achiang lein congress party chuan kan fiani agriculture minister in hetia ti tamai le VC member pakhat le ZPM party secretary te tu danan kala Sawrkar officials ngei te rom man na siam po za zo lova mi pui nol pui hop zo lova hetianga society nakina Hmunphiah le tu turte din chungchanga po anin rol dana tang hian kan rama put na thok tu te kan farmers te an him lo hle in kan fia chu wangin voinia a conclusion a chuan kan ram hian amamo ber chu kalphung thar ni lovin kalphung dik sarkar tha ani ti hi atilang chiang lein kan fia voinia kan kalphung thar kan en chome ka hian kalphung dik hu tur tam lo hle a chu wangin heng anti mek te le khulai society an pong sual mek le society dang mi doram huapa khotina society din chho tura te po heng he thleng zelang ti kan lo awangin voinia hian he press conference ko kan ni a minister recommendation ti te le rang kha kan zia ka press note a khang kha hu turin ale kha om vekani ti kha kanan soinon bokani Rajiv Nagar 1B ka khatia society pathum om kha fel love
Agriculture Marketing Assurance Fund Management Board du dan kalani ti kha kalphungan lo nei chuan adik tho khang thiata society pakhata in fin khom turatia democratic takan inthlan kha object tur om lo object son talai berchu nodal department in an officer te mangin inthlan puina anei puya thlan chuate noma chu khulaya ZPM shoi tu ten an lo pom le si lova an pom lo wangin he tian thil a escalate chawa kal chho zela atopa an mi du sakzong kha shoi tu turin an bel mi mai ni na lang Hmunphiah chau lo apo krok prang sanga hianin khokata society pali pathum om kharim chang lo ni Sawhthing ni mo Hmunphiah ni mo Aieng ni mo kata kai society pali pathum lo ok to kha society pakhata di na kha he bod du da hian ni wangin kulai Rajiv Nagar apo huanin society pathum lo om sa kha rem khomin society pakhara din tur khanin malaga di ta ni ti kha a story chu ni